Inzavaiin Learnex Institute atang kan lo lawm leh vek a che u. Tun tumah chuan Grade 3 History lam kan thlur bik ve thung ang a. Grade 3 History atangin Myanmar ram chanchina ram tana theihtawp chhuah a hna thawktu Min Dongmina chungchang kan zir ho leh dawn a ni. Min Dongmina chu Tayari Lal fapa a ni a, a hming tak chu Mangluna a ni. School kal a hun chuan Min Dong leh a unaupa Kanawnga te chu an pa Tayari Lal chuan Tein Siaro hnenah lehkha a zirtir a ni. Min Dongmina chu a lo puitling a, a pa nihna a rawn thlak a, Amarapura khawpuiah lal a rawn ni tan a. Chumi hnuah chuan a awm loh hnuah a aiawhtu tur atan a unaupa Kawngbanga chu lal atan a ruat lawk a ni. Lal atan a ruat lawk te maw, lal fapa te maw chu kawl tawngin enghrih min tiin kan ko thin a ni. Chumi hnuah chuan tuna Mandali khawpui tia kan hriat lar tak a hun laia Yatana Pawng khawpui chu ropui takin a din leh ta a ni. Midomina chu a hun laiin ram changkang nan theihtawpin hma a la a, a unaupa Kanawa nen inberawnin thalaite zinga fing leh thiam bik mi sawmkua an thlang chhuak a, chung an thlan chhuah te chuan khawl lama thiamna te, ralthuam siam dan te leh ram inrelbawl dan te zir turin Britain, France, Italy leh India ramah te a tir a ni. Chung an tir chhuah tha lai te an rawn haw hnu chuan ram hmasawn nana an tangkaipui tur nia an rin factory 50 chuang an din a. Chung factory an din 50 chuangah chuan darthlang siamna te, lehkha chhutna te, pawisa thir siamna te leh ralthuam siamna khawl te pawh a tel a ni. Tichuan, Mindomina chuanin lo neia eizawngtute tan tui lakna leh tui khawlna te a tharin a siam that sak leh vek a, thlai tam zawk an thar theih nan te theihtawp chhuahin hma a lakpui thin a ni. Sumdawnna kawnga a awlsam zawk nan pawisa thir te a chheu tir a, chu chu Town-Drinka tiin an koh thin a ni. Tichuanin hmanang laiah chuan sorkar hnathawkte chuanin hlawh an dawng ngai lo va, an inpe ngai lo va, an hlawh aiah inhmun te, ram te emaw, khua te emaw an inpe mai thin a ni. Mindomina lal hnuah chuanin sorkar hnathawk te chu hlawh an inpe tan a ni. Tichuanin a hun laia an chhungkua tena an thil lak luh, an sumdawnna an lak luh emaw ni se, an thlai tharna an lak luh dan emaw ni se, chung an lak luh dana milin chhiah khawn dan tur dan thar pawh a siam tel bawk a, chu chu Tata Mira a khawn rawh sanit, Tata Mira chhiah tiin an koh thin a ni. Midomina chu remna duh mi a nih avangin Britain te, French leh Italy ram te nen thian tha nih a tum hle a. Palai te chu Europe ram hrang hrangah tirin inremna leh sumdawnna kawngah thuthlung tam tak te pawh a zirtir thin a ni. Windomina chu sakhuana ngainatu a ni a, Renguna Shillong City kan tih Shillong Pagoda te pawh a chei that tir leh a, a siam that tir leh a. Tichuanin an Buddhist sakhuana a an Pathian thu awmna lehkhabu ah te ziah sual te lam sual te a awm loh nan ram chhunga Puithiam awm zawng zawng, phungchi awm zawng zawng te chu koh khawmin an Pathian thu te chu an endik leh vek a. Chumi endikna chu Pinsama Tingka in a tiampuai tiin kan ko a ni. Tichuanin an Pathian thu an ziahna Pirkat Tawngpawng an ziahna chu lung chungah a ker tir a, chu a ker tir ho chu Mandalay-a Kuturo Temple-ah hianin a dah tir a, chu chu tun thlengin khawvela lehkhabu lian ber tia hriat lar a lo ni ta a ni. Tichuanin miten hriatna leh an in update an changkang zung zung theih nan Jirana pawng chanchinbu pawh a lo chhuah tawh a ni. Mindomina hun lai khan ram hmasawn atan theihtawp chhuah a ṭan a lak avangin ram chu a muangin kawng hrang hrangah a changkang phah em em a ni.